460 Tailing YouTube channel thirtute inzavain chibei leh vek ule. Tun tuma kan en ho tur hi Ignis Full Detailing a ni a, a bal khawp mai a hei rawng an kah tir a an kahna lamah tui hu a lu vangin hei a perh chhuat chu perh lei luai mai a hei hi a neitu ten tih ngaihna an hriat vak loh vangin an rawn pan a an lo hle mai hei keinin theihtawp chhuahin kan lo tifai dawn a ni en chhunzawm zel ila hei kan tifai tan mek a. Tunah hian Kawchhemi Green Star a tihfaina hmangin spray chhuak vek phawt a kan tihfai tur lai hi hian kar neuh neuh te hi spray kim ve hi ngai a chuan hei hi ac duct foam cleaner a nia ac car vel tihfaina atana hman bik tur a ni a hei hian ac chhunga bal neuh neuh. Zu brush phak loh lai te zu hmuh phak loh lai te kha a lo tifai vek a foam khan foam phuan hmang khan a kha fai tha takin a awm thei a ni tihian detailing brush in an brush chhuak leh a hei steamer steamer hi pawimawh em em a chhan chu a khak peh lutuk brush hmang a tihfai mai theih loh te kha steamer hi chuan a hneh em em a chhan chu tui hu sa ina a tihfai na na chu a fai tha duh khawp mai steamer hi chuan. Zel ila hei kawngkhar lai vel hi kawngkhar hi uluk a ngai khawp mai chhan chu a lang sar a kawngkhar hi han chiah hian a bal hi chu lo lang nghal sual zel a tiang hi uluk tak a tih ngai thin a kawngkhar te hi car neuh neuh hi engah a glass window a na te car vel te a woofer chhuahna lai sound car neuh neuh te hi tih fai ho tak ve khawp mai a tiang te hi hei hian a car neuh neuh hi kan chhem vek a fai tha viau tur a ngai ang. En zel anga hei tiang kar a hawnna kar tiang vel te khu a pawimawh khawp mai fai that a seat bik a hi lang si lo hian a khak duh em em a han brush chiah hian hei a lang uar uar zel a bal lai bik hei a ung nghal tulh zel a tiang hi brush uluk a ngai em em a seat hi kim lo lai a awm hian a lang sar duh hle bawk a a seat brush te hi thiam ve ngai a hei tawh hian englo in. Puan faiin an thu chhuak leh vek a kan brush hnung hi. Hei hi leather polish leather star a ni a coach khi mi product tho. An polish leh vek dawn a ni leather lai bik hi chu leather lai polish na bik na in. Coach khi mi ho hi company hlun company tha an nia hei veng kan hmang nasa tunah hian a before and after kan en ang hei. Before chu a bal tha khawp mai hei a rawn fai uar uar mai a ni seat te pawh dum a nih dan tur ang thlap a hei a thar ang hlar in kan chhuah a ngeitu te pawh an lawm viau kan ring a ni tunah hian steering hnuai vel u enu line thlauh zia chu a lang nghal vek a a ceiling phei chu hei a in var hleih tawl tuk ceiling dum spot light te khi reh vek a kawngkhar pawh chu tho rawn pan ve theuh dawn nia kan location hi Ramhlun North thlan mual thlangah kan awm a description ah khan phone number kan lo tar lang kha kha a duh tun tuma kan en ho leh tur hi sumo a ni a sumo hi a lo bal tha duh khawp mai a kan khawih ngai zen zen lo mahse hei chu min khawih sak hram thei em a rawn tih avangin hei keini pawn kan khawih ngai miah lo sumo hi chhan chu a lian a khawih a hau tak bik em avang hian hei kan khawih sak ve dawn a tun tum chu fai tha deuhin kan khawih sak dawn a. A video en ila hei kan tihfai lai vel video hei hi coach khemi green star tho kha a ni a a tihfai nan chuan a tha ber a kan hmang nasa ber a ni coach khemi green star hian kan tihfai lai tur tho kan kap nasa a ac car te hrang hrang pawimawh lai car neuh neuh hi motor tihfai chu a langsar lai tihfai mai hi chu har thin lo a. A kar neuh neuh tih fai a har thin a, chuvangin spray kim a ngai a, thiam thiam ve a ngai a ni. Chuan hei detailing brush detailing detailing brush hian a kar neuh neuh tih vel te hei a inzawmna kar khak duh bik lai deuh te kha hawlh thla hawlh fuh hi awl bik em em a brush pangai hman ngawt ai chuan detailing brush hi a tangkai ve hle a, hei ac kar tih vel te huaih nan hian a tha em em a. Chuan hei hi brush pangai a ni a, brush pangai hi company nei thlap ang chi kha a nia chhan chu tiang hi hman bik a theih chuan hman hram hram a tha motor tan pawh a plastic plastic hian plastic hi thih hun ang hi nei ve power ang hi tiang hi a veng em em a khawng deuh deuh a brush lai chu a tha daih tih kha ka rawn sawi duh a hei hi ac duct foam cleaner kha a ni a hei a that zia chu a rawn lang nghal tuar tuar mai a ni ac fan kar a kar bal a chhung tawp khawk ang te kha a zu tifai vek a kha kha ac duct foam cleaner hi a pawimawh em em a ni en zel ila. chhuak suah suah a, a fai hmel bik ngawih ngawih mai a ni tikhian hei a rawn phuan chhuak suar suar a chuan khami rawn phuan chhuak kar vel kha detailing brush hian detailing brush a lo pawimawh leh chiah a, a inphuman chho vel vek a ni kan hmanraw hman hi chu a thei ang angin company tha ber ber ang chi kan hmang ve a zo lo tak chungin hei kan neih ang tawk tawkin kan lei ve a kan hmang ve hram hram a ni. En zel anga uluk a ngai khawp mai a ac fan kar phei chu langsar lo deuh hian en hnaih hian a lo lang leh uar zel a mi bikah khan ac fan kar hi chu pawimawh hle a ni chu lo ah boruak rawn luh tir ber a nih vang khan a fai that hi pawimawh a thianghlim that a pawimawh a ni chuan steamer in kan ti leh steamer hi chu a that na chu a khak bal tawl tuk tih vel te. Tiang brush a brush fai tilo te hi tam ve a tiang kha tui sa hmangin hei steering ah phei chuan a hriat khawp leh zual hei a luang tui luang te hi a tum nghal muk muk a hei a beh zual ti thul a thla nghal muk steamer hian cement tar te steamer hi chu detailing nan chuan a pawimawh khawp mai hman ngei ngei tur a ni chu lo ah tui tam lutuk tur te kha veng ve a tui tam lutuk a tih tur pawh khan khawl thil vek a nih vang khan steamer hi chu tui hu nih vang khan a zut chim lo a chuvangin steamer hi hman nasa a tha chu zel ang hei a tha dawn khawp mai. Tunlaiin a dashboard chhung hi lo tawp duh khawp mai a motor engpawh ah hian dashboard chhung hi tih hau tak ber pawh hi ni zel a thil mak deuh deuh hi lo awm khawm ve maw tah khan uluk a ngai thei khawp mai chuan hei kan steamer kah luh tui hu lut kha chu a theih ang angin kan chhem fai leh vek a. Compressor hmang hian hei pawimawh a chhan chu chhem ro leh nghal zel hi pawimawh a khawl thil a nih vang khan tui awm rei te kha pawi thin a chuvangin kan chhem ro leh nghal zel a ni hei tah hian puan faiin ka thu leh hu a fai tha duh uar uar khawp mai an thlir zel anga enge chanchin enge ngai tih zawng te ni em comment lamah khan mi lo hrilh leh ula mi lo pan ve theuh turin ka rawn ngen nghal cheu a ni description ah khan kan phone number kan rawn dang a chu chu lai pawn call leh whatsapp kha reng reng mi lo hriat sak dawn nia chuan pick up and delivery hi motor engah pawh AMC area kawp chhungah chuan thlawnin kan lak sak thei thin a hei pawimawh em em a chhan chu in office kal hlan te khan Tha takin kan lo tihfai sak leh che a, englo hun leh hmain buaina kan nei vak lo a, chu lo ah motor hi kan hmu a, kan tang chian kan en thin a, hetiang hian mi lo pan ve theuh dawn nia. Tun tumah ve thung chuan Creta ah three step paint correction before leh after pawh en ti dawn cheu a, kan khawih lai tak chu video in kan lo la lo a, nakinah kan video dangah kan khawih lai vel chu motor dangah te pawh kan chhunzawm zel tur a ngai ila, tun tum hi chu before and after hi kan rawn la dawn a ni hei, a before kha in lo hmuh chuan. A fa a pum lo khawp mai tlem ta pakhat mah a ni tawh a chul hup mai a hei after ah ve thung chuan a rawn tle sat sat tawh a hei chiang takin keini pawh kan lang ve thei tawh a bungrua vel te pawh chuan paint correction bik ah hian paint correction bik in hriat thiam dan tur chuan rang neuh neuh motor rang neuh neuh leh motor rawng chul tawh rup hei tiang a kan buang a chul rup ang tih te hi. A thar ang tawpin a rawn chhuak leh thei a ni tih kha mi lo hriat sak ula paint correction ah hi chuan chuvang chuan in motor a rawng a lo chul tawh a nih chuan buai mai lovin keini min rawn kal ula keini tha takin a thar ang tawpin kan theih tawp chuan kan lo tih that sak dawn cheu a ni hei after ah chuan a rawn eng leh sat tawh a paint correction bik tih te ceramic coating bik ah te hian kan inchhuan ve a nia kan training chhuah thlap na. Hun leh thasenga kan zu peih ve na anih vangin keini pawh hi kan infak ve hle a ni. Heti hian a hriat nghal vek a, a tha uar uar khawp mai. Mio pan ve theuh dawn nia hriat chian duh chuan description ah khan phone number kan dah tah khan englai pawn a rate te inhriat duh nih chuan kan lo hrilh cheu ang a, call leh whatsapp in ka inpeih reng tih kha hria ula motor hi ka rawn kal hman lo a lak a ngai in rawn la thei nge mi tih pawn AMC huam chhung anih chuan ka rawn lak chak theih reng cheu tih kha mi lo hriat chak dawn nia kan lawm e chuan kan channel hi mi lo subscribe sak ula IG lamah pawh account kan nei a 46 detailing and servicing 46 detailing tiin tah pawh chuan mi lo follow ula Champhai ah te hian branch thar kan hawng ve a new Champhai ah Champhai lam tan pawh a pan chur chur thei a ni tih kha mi lo hriat chak dawn nia kan lawm lutuk e.